ole tun trum su ai kon lampang hei an tin sa to khop men hei om lampang akai deuh to ma sela mi dam tak mi pui tam zo khian an la loma khovel num phum hring hrim ah hian mei chelam pangin an lom he chuan mi palam pang hian an tin rim pui vok thei hian ni lova mei chian lom miau hi chuan mei chian tin rim hi chuan mi pa hi chu kan tlom deuh zel mai chu ni a tlom lo hi chu kan in hawa thu top thlen hi ngam deuh rap zel mai a an thiam thu mi pai na thun hi khat kan sei chuan mei che chuan kan thiam lo na thunga thuruk vel hi sei tur hin ron chu som an ron thre chun zom ngal zat mai zel mok si a tin asum an the chuak ol sam jok ten ni a mei sia hi tiang an hi chuan an lal na jok tam tak hi a om ve tat mai ni chuwang chuan pui lom ala hlo ri a nu ho te lom mei se lom ala hlo ri awangin tun trum chu top nan an ti ve le reng regila kan thanem ngai na le kan ti ve le du na chan po in soi thei na lampang le enge mo lampang a min lo ngai sak lo ula sang ni le pa sang ni pakhat ti bor vel khan leng jem thakalo sa ve a studio hian ka thun ma sak ber ani a chu biang no te ti hi alo ni a kan thian pa pate hian min lo buma biang no te ti hi kan lo hrangai me lo vulmoi hi chu kan lo hre pha ve a ma sen hla ti kha kan lo hre pha chia lova an hla ani ti kha ka lo hre lova khami thlu khan alo sa alo siama thunon te po kha lo inang deuh thua kama se in ang lova di biang no te tuna vulmoi ho sak ai hi chuan a sak po har deuh hreta sai lo hun lar lai te khania khang hun lai khan si di hun lai te nia a chevek ta youtube pa hian kan an da talova khang te kha di kan thun chho ve ve la demand channel om hun lai khan kan an da chho kha ani a an thlang ve nak naka ti chuan chu kan sei na chan chu zai lama te kan lo tui ve ti chuan sang ni pathum chho ve la hei zakima pasal tha zakima an ti te ren hian duai sam true fans kha karan ti ve le a khang te kha demand channel khan song of the week le song of the month te kha anan thlang ve a alo mandong lo zong in ma se khang te khan kanan song of the month le song of the week te kha kanan ho chho ve char thina ka tiang te khan zai te kha kalo tu em awang hian tun trum po an hei man ruak anei that lo wang hian han react masa an tang te po kha kan du viau na ma se phone te changkang lova kan phone nei sun te hian kanan record ve ani meya react tur phei chuan a thei lo ri a tuna chuan chuwang chuan mi react ka kanan ring ri ani a ma se ril ru a veizong tam tak ki chu kalo nei ve a chung a chuan pakhat chu kan lo record to ngei mai a abak chu tun hi kan ti le tur ani mai a hei bak hi chu han ti le chuang po ka tum to lova ka ngai dan dik tak tuna hian pakhat han soi kan du a tunai kon hen van nei khop mai a van nei ka ti tak zeta cái này hun lai phê chuan zai thiam kan tiang chi kha chu hei to pa han ti deuh hlar ang chi te lung leng ta kha han zai wang ang chi le ka pui style kan tiang chi kha an ni deuh tlang pui ta cf te lal thaki mate alki mazo te tiang chi te kel cham ni na tiang chi te kha kan tui zong te kha an ni pha ve tlat maya kan pa te tui zong ne kan nei anga chan chu generation kha a in thak man lutuk lo ni generation a in thak hluk kha chu kum sang ni chove la hen ron nia khovel hi aron changkang deuh thut ti mayang i ma son na hi aron kal deuh thut mai ni
ni khang te wang khan an hriat phak tam tak te kha kan nei kha a inang ve tat mai ni ni chuan hun ten kal chhowa sang ni paruk hmalam icon hma kha chuan konsa te pawh khan tam thina tianga te pawh khan kan an ti kual ve lo thina voi khat phei chu kan chiat na pakhat an soi mai dai la west pai le nga hon kan kot kha chu soi le lo mai ang chuan tuna kan sei du dak chu pakhat na chuan contest an zong deuh thaw mai kha veng khata tanga zai thiam an ron thlan chu ani om tak mai khan an zai thiam em vek mai kha ni a mi pui beng khon kha a lo thei lova kan an ena tv a ke pon kan en fu a lo zai thiam em me ka en fu kha a no kan en le kha lo zai thiam le zel be box ya kan en chun zom zela an zai thiam hlom kha ka ti talu tu ka ti chong kan en chun zom zel kha ani a ma se tun tum icon an thlan dan hi an man mo deuh wang nge an kat thlok mai a ti mai ang top 50 atangin top 10 an kai chho dor mai top 20 a te khan an kai chho seng chuan tuna top 10 a kan thlan jok tam tak hi an tlak hi ka ring keima bi ka chuan kalo thlir dana chuan midang tam dak po hi in ni ve kan ring dewa beng khona en lo bo tumila kan en fu kha an lo zai thiam miu chuan adot le en kha aman hla chho to tlat maya an thiam le em zel mai si a ena lo chho em mai ani ma se top 50 atangin soi to angin top 10 a anan kai chho dor maya khan zai thiam kan ti tam tak mai kha an tla ta phuk mai ni chu top 20 a chuan top 20 te khan ti chho seng chuan tuna top 10 tam tak hi an tlak ka ring tat mai ni achan chu zai thiam khami a top 20 an ti lo wang khan top 20 chu ti seng chuan an lo zai sual pal le an lo la thuan thei hel pal tel flat le sharp lo om pal te khan lain ngai dam thei na chin tam tak om do na tianga khan chance ala om thei ta ni ma se chance om to mi lo khan top 10 na khan anin vor chho dor to mai si a khami wang khan zai thiam kan ti jok tam tak te khan chance an lo tatlat mai ni ma se in ti se kan ni miawa top 20 te an ti lowa top 10 an ti dei angin la thu an thei hil te kan choi angin zai thiam tho si an zai flat le sar pa wanga an tlak pal na te kha tam tak an omam ni te chuan ati fu zual tu na ting kan ti top 10 na ting ho zai tluang pa ngai ho thei hil si lo sar box si lo khatiang ho khatep top 10 na khan an ting chho ta ta khan mi pui be sei kha asang to lak lo ani mi kha an zai thiam em awang contestant tin kha an zai thiam em awang khan be sei kha asang to lak lo khatlaya lo tilar tu pakhat zero sang hi lo thei lovin a soi lo thei lo mi pui hian tam tak kian an soi sela a soi sel tu tam tak zo ka hi mi pa hin nen ni deuh tlang puya khovel nun phung hi ni ve deuh sim mian ka ria mi pa an lara engemaw kong zong an ron lar hian mi pa ho hian thik thuk an lo ti thria lo soi chiat na tur phe thik an lo zonga chuan mei chia tu emon lo lara chelo deuh khal deuh an lo lara han post chuai mi pa hoin mei cheo hian a chu ti kha ti an te soi sel na tur hi an lo zong luai boka chu tiang vel chu kan ni kual vel mai ka din thi kual vel hi ani deuh bera milar hi kan lo ngai sang ani in fiam na lam po ni se chuan chutai kara chuan zero sanga po a hla aron tho fu mi pui mei sia lom zong le mel du zong takin vei nui kan tiang zong tak mai khanan ron nui sai mai le nga la mei chelo ma tla boruak aron vohot chho em ngal mai boka ti chuan top 10 an kai chho phota
ai kon thana ni miaw awangin ai kon meu tur chuan omoi le enggen re po thiam range zau box si enge rock po ni se that le ka pui po ni se jazz po ni se khatiang kim mai kha an ne so em tur ani ai kon ngat tur phei chuan tin top 10 tur po hian an ne so zual le khatianga voice control thei zual kha an ron tling chho tura kanga ya keima phei chuan zai sual le hlathu lo thei hil wanga khatianga an tla rengot kha chu zai thiam thlan na hi ani thei to donem mani chu o katia zai thiam criteria sang zinga kha chuan tel ni ma sela zai thiam vak mi lo zai thave tho si kha an tling chho ve thei tlat mai ni tuna top te na hian dik tak chuan an van zai thiam em han ti ngoi tur hi mi pui hian kan nei lo tlangin ka hria ma se boruwa ka kalvung chho ta lak to lak lo a zero sangan boruwa vo hot chho lak lo to a ma se chutlai kara chuan zero sanga zai thiam ti lo kha an lo om ve le boka chuan midang zai thiam an lo oma ti chuan mi pui ril ru a in suala mi pui le mi pui ngai dan a in do ta tlat mai a chu a om zia chu zai thiam top kan ti ang chi te top te kan da ang chi tlang pui hi chu hei top angat phei chuan sai lo te rem pui kan ti te zoram chani kan ti te heng ho te hi mi pui soi sel kai vak lo an zai na kong ngat phei chuan kai vak lo an ni a thil danga trol na thil thalo pui an soi sel na an nei ni jon thu ran ni sela an zai an na chuan an tha ani ma se tu na mi ang hi chu top 10 an thlan thi a fu tok lo em o ka ti a zai thiam tam takan tlak to wangin an ma ni top 10 bi ka hian a thiam kha an jon chho angai tlat maya a thiam engemaw an ma ni jing ro wa khan a thiam bi kha an thlan chho angai miau to wang khan zai fu box si offlet sharp nei box si lo zai tha box si kha a zonin an zong chho to kha ani deuh mai a ti chuan ka du em pakhat chu just jinga khan android du dan kha ka du khop mai a style dang ka mu du ati thin kha ka hrerenga ma se style dang an nei lei thei lo hlom ani an la sak to ngai kha tun ai kona pe chon an ron sanon tlut lom mai ni hla dang han sak a voice and control vok na tur le voice an so vok na tur kha an nei lo reng mai a an hlangai kha an ron sa deuh tlut lom mai a an thiam zong kha khang kha zai thiam ni na tura hian ate na tura hian ating zo lo deuh hian ke kan lo hria a ma sela an line na theu chuan an thalo ka ti mi lo an tha veka ro sang ate po atha em a rock line na akal chho fu phei chuan ati tha em anga ati fu lo vai chuan tuna hla ho hin nin a hlo do na tuna a fak tu te ho hin akina soi sel tu an la ni mai theya na deuh ati tu an la ni mai theya chu wang chuan hol zau deuh tura a tran ala ka nga ya leika pui lama chuan ke a fel hi kan ringa ma zela a in zir chuan a onal chermoi lu tuk te po hi aron man thiam aron lamang thiam viau theiani chu a soi thei mi alowa tin sang lian te po sang thatak mai ani a ma sela o hi ka soi thiam dan chuan eng tin nge ka soi a smooth hei a kham phei ngil de put ka ti mai a o hi avan tlang ka tia omoi onal kan ti turang chi hi chu an ni lo hlom tlang pui mai ni samsung a hi o hi ron danglam a voice big hrim a hi ron danglam em a hei hi hla thlan thiam chuan hei po hi ma ko eng khopin ka hria a ma se mi puin kan bor to lak lo an zawai hing an bor to lak lo a mi pui phei chu mi zo mi pui phei chu in ti mu chi kan ni a
tha ti vok lo mai la mi kan chian te tam zo in than ti chuan tha ti ve mai tur khan kan kan vein siam le ma ti khan tha kan va ti ve ngoi zel me chian ten than ti hi chu tha kan va ti ve le vat zel me ya kha tiang chi kha kan lia wang hian kan ma se chu a tha ka ti ve ka kan choi moi thiam an nga ya kan fak thiam an nga ya ma se tuna hian khai khin dan thalo deuh compare dan thalo deuh kan milar te singa a om ero hi chu poi ka ti a deni ka te hei arm wrestler anon chuaka hemi hun lai hemi boruak lai hian heng te ne na kan compare te phei hi chu thil om lo lut tuk khi ni in ka hria a online na hi chon athal tuk india ram ti hming thatu an ni a mizo mi pui ti hming thangoi ngoi tun ne choi moi an phu ngoi a kan sport minister te pon engting a kan hriat lo lama hian an lo choi moi vio mai thei ai na sa in ai kon kan ti te kha kha tiang khop khan a lo choi moi a a that vio rualin sport lam ani phei chuan ani phei kha chuan na sa le zol zo ka an choi moi kan be sei dewa hei chu kan mu lo lam ma kan poi hriat lo lama hian thil akal ve tur thawa ngai ta ila heng te kan lo compare dan hi adik zong le atha zong ni thei sam se a tha khop mai tin zai thiam le zai thiama hei yang fela anti te yang fela te le zero sang aten an compare nang chui zai thiam lo zok chumi chu zai thiam zok zero sang a zai thiam zok yang fela tha zok kha tianga kan lo ti hi a tha loin ka hrian line te hin ang lo lu tu ka rep line le rock line in ang lo lu tuk hi an kal na line in ang lo lu tuk kan lo soi ve vak thin hi apoi ka ti a heng te hi music shelo tlang pui hi an ni du a di ki po shemang lo hi an ni du a chu wang chuan heng kan lo compare dana te hen kan film khuranga ya an mani kan ti chiat thei kan wok chiat thei ba ka an fans te po in ti thiam lo pha na te in mu thiam lo na te thil thalo zok te a thleng theia chu wang chuan a fui zong in a tha zong in ma an son thei na tur zonga kan fui sam kan ti sam hi apoi mo khop mai ti hi tung tuma hian a top nan ka ron sei du a keima bi ka hi chuan lei ka pui sai hi ka du bar maya lung len na hla ania yang fela te po kan an sei chu yang fela te hi anal ka te ke pon ka sa a hei kan sa ola ma se lung han ti leng vong tur hi chuan ka lung len hi chu an hnem thei to chelo ne tiang rep ne na tiang an ti chau vel tur hi chuan kei kalung ti leng to vok lawa tin rok chi te tiang hi chuan kalung ti leng lawa kalung ti leng tu chu ovei khatalin tong le ila han tiang chi te mo darang kanin ton tlai lua han ti vel chi te kha kei ni lung len lam hla chu oni deuh tlap to maya chu wang chuan online thawa hian mason turin ifui thewang uti hi tun icon bi ka kan ron soi thei top ni sela next sa chuan thil dang kan ron upload le to don nia kan soi le to don nia